Mizo Zaithiam ṭhenkhat ka ngam tlak deuh ho tun Mizo idol chungchang zo na kan zawta Mizo idol lo ni to te idol atanga kan hriat te youth icon lo ni to le icon atanga lar te chu mai ba ka Mizo Zaithiam lar ṭhenkhat te po kan zawt boka Zaithiam hrang te kan zawna te chu pakhat na women idol hi an Zaithiam itm pahnih na telve ta la top 3 itin iringem pathumna tunge idol tura irin palina inhun lai ni ta se tunge I huphur berang pangana tunge I collab pui chak ber tite anni I ṭhenkhat po pang o Zawna te hi atoi fel theng ber chan ka tu manga karil ru dik tak soi ka lo tum bokang ama ero chu lo in tlak lok ka dua zo entertainment in hei zo na min ron zo ta hega kan ngai dan kan lo soya hian in rel ru kan lo tina emo in tran zong te kan lo soi che lo ni chuan min lo Hetiang ula min lo ngai dam ula kan ngai dan kan lo soi ve mai ani a an in ti siak na hian ngong ani don lem lo ti min lo shat sak don nya pakhat na kumin idol hi an Zaithiam itm an Zaithiam ka ti ema Mizo zinga hian Zaithiam kan lo tam zia min shat non tir le a ka ngai hlu hle bokani ama ero chu ti in bul ka han tran panganga ka lo clear ve to china chuan special deuh hlek le han dang lambi khi an lutuk lawa ama ero chu kan judge te an tha ema an thli film thiama tuna an thlit film po hi an tha ema uluk takin an thlang ti asiata ka lo lawm ve em boka atling zo lo zinga po khanin ui deuh kaneya ama ero chu an Zaithiam vek kati pahnih na tel ve ta la I top 3 iringem ka ring chia lawa achan chu top 3 tura ka rin ka lo ruat ve ho ka han ngai to hian ka el phak an omin ka ring lo pathum na tunge idol tura irin idol tur hian mi pahnih rin kaneya Emmanuel rem ruata le vanal nei pui te kha ania Emmanuel rem ruata hi ka soi so lo chuan first round na azai kha ka lo ena azai thiam ka ti ema ka lo chin chia big boka athen san karinga atheng sang reng boka ama hi ka soi thiam dan chuan zai tur siam kan ti ang chi kha nin ka sia engla po hi sa se atani thiam ema ata ang maya asak theina hi ka ngai sanga tin ani po atheina a inshet chianga hla chi shang aron sak kwal dana hian a potential la shet chiang em kati atu chu atha kati hle bo chuan vanal nei pui hi mei chedang a el pui te zinga hianin adang lam fal bik katia azai hi anung ema midang hawan Zaithiam lo kati na nilovin ail pui dang te po hi tlem a powerful deuh hlek hi an ron thlang thina chung zinga chuan ama hi alangsar kati azaya nunga sola neya a han belt ngai lai chu thu shan ni se a bak chin zong hi a control thiam ema an Zaithiam ama po hi Zaithiam katia ka tran boka an pahnih zinga hian an performance zirin idol an ni thei ve in ka sia palina in hun lai ni ta se tunge I huphur berang kan hun lai kha ni ta se ka huphur ber tur le ka elpui tur ber ni ya karin chu Emmanuel remrua ta hi nia ke po hi ka o hi a powerful lo ema ama ero chu Emmanuel hi a powerful lo kati na ani lawa ama ero chu azaidan le ka zaidan ka ngai to hian ka elpui ber tur nin ka sia ka huphur hle bokang pangana tunge I collab pui chak ber Emmanuel remrua ta tho hi nia achan chu ani po hi ka soi to angkhan Zaithiam ema mitam zo kina an chik thiam lo tur ka rin hi detail deuh hian azai hi ka lo chik thina ka lo ngai thlangun thei ema ala thu azira athuk dang lam dan te ala thu azira asak nata asak no dan te a hun sia a o athunun ne em bok
katia chu keima pawh hian ka ngai na a Hetiang ang zai kha chuwang chuanin ama hi ka collab pui chak ber ka lawm Deborah ralte hian Spotify lama lathar aneya tin na kum lama album ati chuak don boka kan lo ngaihven theuh don nia Kumin idol hi Zaithiam ko hlawm khop mai ma se hei kumdang anga ehe tina tor ang ti kha chu keima bi ka chuan kalhamu chi alo telve taila top 3 hi ka intang kai thengem ka in bawrh ka zir ti meang I kan chet chatlo dan na zir ani mai ka ti ke ma chuan chen chu pressure zo deuh te nama chen chu zo lo deuh te khan om thin ta kami wang khan ki po lo telve taila kata ka chet chatlo dan na zira ka in nga ka ring tuna ri mai chang ka Zaithiam lo o ka sei to ang khan hei stage san chuan pressure te sang thin ta kami wang khan in a chen chu thei run zai chafak ang ti khan om thin ta ni chu ta a chen chu I zai chheviao hei kan ehe he chu atlingnan mu kan tia ti a hei lo tla le thin ang ti khan om thin ta tunari chuan kala ring thiam che lo ma se stage sang tel langa top 5 fera chuan rin dan tur chu ka thiang to ka ring kan hun lai ni ta se hupura zonga chuan ni pui hi ka hupur ka ringa achan tu hi Zaithiam he viang kamo zai sual thei chak lawang ti kha hei zai lampang rongor ke ma zai dan na ka te khin dan ani chumo ke ma bi ka chuan ni pui hi ka hupur ka ring chuan fans te hin pui mo over bukta fans nga over ang ti ho hi ka hupur le ka ring buk tun contestant da hian collab pui chak hi mi pani ka neya pakhat hi din sang ani ka la po pani lai lo sa to Zaithiam ka ti na hei rate to top buka chuan kan o hi a in mil kaloring ve thlangota chuan pakhat dang le chu Emmanuel hi ni zai hi athiam ka ti em kan o hi a in milangem hi ka shet chi lawa ma se ka collab pui chak over chuan zep lo chuan he idol contestant ta hian ima hi ka chan ve deuh bera ti top meang chawang changa collab pui chak ima le din sang ani chu Mizo idol po lo nito mangai hian tunhaya album remoi jin kong a release tin tunhaya Zaithiam rat puinen lathar an nei don bo Hetiang son gió lên cơn reo thế lâu mình liệp sân gió mây rò thấy nó cả ngày xí lâu ít mà ngày nó tun chum idol hi an Zaithiam hlawm Zaithiam lo tel khom khan nia tuma Zaithiam lo khi chu han ti tur kha chu anom lo shima kumdang atluk lo deuh te ka tia chang le he anua kan ngei tlak le thin te po hian ke ma ngei dan ni chu ka soi ka ngei dan min zo ta chu van ka ngei dan ka soi ta ni anol pui chuan an Zaithiam ka ti ve deuh tla te po an om mual mai tuna hian mo ka ui ve deuh ma se competition a chuan zai chiat le zai chat kha om lo thilo zai chiat pal kha chuan tlak nal kha ania an Zaithiam hlawm ani chu telve ta ila oi top 5 po kan tlin ka ring lo ka tlin kher lowang an Zaithiam hlawm ai idol tura rin ti chuan ui Hetiang har ka ti mail hei an zai kan langai tha tlem ka tia langai tha tlem ti la top 100 atang chuan azing mal ve to thawa ma se hei top 10 a chuan top 10 atang chuan in kan lo ngai tha
uluk zwa le bi ka ni chu ten chin na na kha chu ma se hei tun chum chu I pathum an han tla chhot ta oi kan soilok I kan hun lai ti ve khang lang ila top 10 na chang kha chuan hei malte te pakhat te khang kan tla chin ta I kan zai zing ani chu malte te tlak kha chuan mo chuan oi lunglen thlak lut tu result puan zan or ang don anga kha chuanin lawm thu soi tur te hi kan hanin prepare nge zela kanin prepare nasa thei ve lu to kan ni chumo a lekha ang zonga ti tepo kan oma chuan yang kha ni ta chu I tuna chuanin tun din huna chuanin I hei aming merin soila mo top 7 anin ti sia kanga o top 5 ani le dor don ta I nei pui hi achan sa cha katia karing hei ke mai na karin da ni chu chan chu ke ma poi na kalau judge dana chan ala zai chemia alo katia ma hi mo ala zai chamar chau pa ta zai swal du mi alo ang chi ang kha ma hi ania chuan ma se khati hei chu chunya midang po kha an zai thiam vek I Emmanuel po hi oi Emmanuel hi chumo zai hi athiam to katia chuan oi an thiam vek din sang ate po oi azai chengai lo he pa po hi min chuan silvei po hi ahla sak tur dik tak anga sak phei chuanin hei athiam top ta chuan thenzol nu ni poka zoman sang po hi a o hi amoi ka tilu to ka mo a o hi hei apa a o hi the favorite color te ti vel mi Shatia mahar top 5 chin vela chan a sha chho to me the ani lo pon o 3 mo le vote ti me la oi ching to e vote ti vel viewers kha apoi mo ta nei pui hi chu arin ber ve deuhin ka sha tun din muna chuan ke ma chuan mo ala zai swal la zai chhe vak mi alawa kan hun lai ni ta se ka hupur vel ve kang karing kan hun lai ang ni lau tun hun chu ni se ka hupur kher lo te ti vel mi oi tuna po ka hupur thau ei an zaithiam dan hi ai nang lo vel ve ka mo tun top 10 hi chu an hupur om vel ve collab pui chak ti a pot ka zai pui chak vek aman zana kha nei pui khanin kaming ti kharon se oi ka lawm lut tuk a zaithiam box samo jina ka soyang dewin ama hi a o hi a powerful topa a zai chedu ngai me alo boka nei pui khachu ka collab pui chak nge ke pon mo chuan oi ka chak chau mai thenzol nu te po hi mo enge moni la deuh ang khak sak pui chak so mi pa ati ve thungang mi pa chuanin zoman sanga ka zai pui chak oi zoman sanga my favorite color a o hi mo apa ka ti topa chuni klome Zaithiam zo thanan kan zo na te aron chhang ve a kan zo na zong hi aron chhang vek lawa zo na pakhat na le zo na pathum na aron chhanga zo na pakhat na aron chan na chu Mizo Idol 2025 hi chorwalin an Zaithiam ka ti hlom khop maya athiam zual som than chwa an ni ma atangin an thiam le theina asang hlom ka ti aron ti a zo na pathum na aron chan na chu chamring nula lel nei pui ani Kumin idol hi an Zaithiam ti question number 1 hi honestly chuan an Zaithiam pa ngai veka ma se hey special deuh ang si kha chu anom ve phau jok ka ngai question panhi na hian
tel ve ta la top 3 ikini in ringam mi config ang hi kania karing temayang chuan question pathumna hi chuan ke chuan I adar chu kala soi theilawa ma se nei pui emo Emmanuel mi kha le i mingan thei ngil chu au khamit te pani khan ani deuh hri mai question palina hi chuan hupur han saidon chuan ni local ve tai lang chuan tunang ni pui ne na ni pui na an lo du ron ho hi an ho prom nei pui te Emmanuel ti te ramlal vo ni te ho hin ho prom khop mai question pangana hi chuan Celeb pui chak bar chu Sylvia niang karing siam pachawin rang takin aron chhanga zona pakhatna humin idol hi an Zaithiam TM tia kan zona chu humin idol hi an Zaithiam hlawm khop maya atlata te a pawh khan ui deuh kanei nual aron ti a tin zona pahnih na telveta la I top 3 I ringem tia kan zona chu telveta ila top 3 chu ka in ring lo ama in ka tel to a elimination round na katla dei aron ti ni tin zona pathumna tunge idol tura irin tia kan zona hi Emmanuela hi idol turin karing aron ti ni zona palina tunge I collab pui chak ber tia kan zona hi Emmanuela le lal thakim hi ka collab pui chak aron ti ani sonlal hunrata youth icon 2024 top 10 ami zona kan zot ve a zona pakhat na miron chan na chu kumin idol hi atlang puinan thiam viawin ka sha a online na in ang lo cheu hlom boka an ma ni line chewa an chalom khop mai ti inaron changa tin zona pani na chu telveta ila top 3 chu ka thleng kher lawang a chan chu an thiam ka ti e mai aron ti vele thumboka idol tur hi karing thiam cha lo van doi theile van nei theivek anni in ka sha ti in zona pathumna himiron changa zona palina a chuan ka hupur vel vek mai aron ti bokani tin zona pangana a chuan Emmanuel le chaki mahi ka collab pui chak deuh hlek midang po ka chak thau riru siam thiam har ka ti aron tiani youth icon zau thanin kan zona te aron changa zona pakhat na chu an Zaithiam hlawm khop maya jet stereo rupo abwai ve nak donin ka sha aron ti a zona pahni na hi ka shelau pathian thu ani maya kantan hunrat ani chuan lan ve hlau te po a thein karing pathian in rem ati chuan aron ti a zona pathum na chu an thiam vel veka ma se pakhat chau thlan tur ani chuan keima a chuan Emmanuel hi a chet fu chhauzel chuan ani thei mai lo mod o ka ti deu aron ti a palina a chuan an Zaithiam hlom lutuka ka hupur vel vekin karing aron ti ni tin zona pangana a chuan remlal wan hi collab pui ka chak ber aron ti bokani